tunruma chuan football transfer chungchanga thil pawimawh kan soilan fo medical test chungchang hi Sawifiah ve le don ta ila video masalama khan transfer chungchanga contract anzia dan kalphungte engangin nge contract anzia engangin rem na tenge contract chunga hian anda tel thin ti te kan soi to ni kha transfer laia ni boka chu wangin transfer ina a kentel sang kan soilan zingah medical test si engang chia pawimawh nge engtin nge an nei thin ti te fiazoka in hriat kan tum do nani football khovela top levela hian transfer hun ni man thin ania chu ni pui transfer kan ti season hlui le season tharin kara man thin season thar tan tirlam hun tlem la huamin an mang thina chu ba ka chuan classic transfer hun an ti January tha a an man thin hi a om le a hei hi season kal lai me ka team in din thar le na rem chang season lai hol vela man thin ni in heng transfer hun ni ba khi club sang in player leile hral na rem chang an nei lova heng huna te hian sum le pai po amaka tam aleng vel thina ni kha player in club thar anei don hian a club thar turte nen hian in remna loza turte bonus an don turte contract reizong turte le contract kentel chuldang tam tak ziakin anda thlap thin ti contract chungchang kan soi zawna video kan ti chhuata ka khan kan soi to a khatianga anin rem vek to kha chuan officiala in lak lu thei mai om tak ani laiin thil pakhat lian tak chin fel nge ngai a om thina chu tuntruma kan soi tur medical test hi ani football transfer a hian medical test hian mun pawimawh taka changa player le club ten contract chungchanga in remna nei vek po ni se player in medical test apal tlang lo chuan in remna tluan tling nei thei lovin an in la lu thei thin lova player then khat test pal tlang zo ta lo transfer thleng ngei tura ngai to thleng le ta si lo te aom le zeu thin Nabil Fekir transfer chungchanga po hetiang deuh KC kan hriat to kha Nabil Fekir kha Liverpool azom ngei do ni in alang to a ma se medical test apal tlang thei lova anua Fekiran asoi le dana chuan medical test kan ei zo khan Liverpool khan min la lu du le ta si lova ka khupa khan fel hle la om ni in an soya ma se ka test report a khan ka khup a that vek thu le engma har satna a om lo thu ka mu si ani Liverpool khan ka khupa har satna a om angin chuan lamata nan mangani athi chuak hiala Fekir hi alom te chiam lo kha khan om zia anei leya Liverpool khan sign du le chia si lovin medical test kha in remna an siam lo na rem changa an mang ani theya Fekir khan akhupa hliam anei to avangin Liverpool khan aladam chiang lawa ngain emo in hliam le mai aol sampha don riawin an hria ani theya medical test kha in remna an nei sa thai chet na man ruwa an mang ani engpo ni sela medical test hian ngong anei liana Fekiran Liverpool azom theilo na chan kha soidan sang tamma sela akhai khom na atan chuan Fekir hian medical test club lambe se angin apal tlang lo ti hi arin tlak ber ome seito angin thildanga in remma sela medical test khan thildanga in remna omsa avot chetavek ani Hakim Ziyech le Nabil Fekir telawa po hian player danga po medical test ngai ven lo tak aom le zeu thina medical test si afel lo chuan transfer 100% in afel theilo ti in atoi zongin Sawifiah tamai ila chuan medical test pawimawh na atifia lebok ome enga tinge medical test hi an nei kher thina medical test a hian engtenge an test thin hemi chana hi soidon ta ila medical test a hian an nei thin le an ngai pawimawh ber pakhat uluk maya an endik thin chu lunglam hrisel na hi ania club in player an lak lu tur te chu an hrisel na konga ris lak sak an du lova theitopin an film khur hi ani top mai football hi physical game kan ti tharum man na satna ania chuan kan tak sapeng sang na tho na sataka angong zinga lung na tho po angong na sathin leya chu wangin player chu a khelna masa eng anga hrisel liam lian thampo nei ngai lem lo player hrisel ber pol po nima sela in social na anei emo nei lowemo player chu a club thar tur chuan uluk takin alung lam hrisel na an endik veka alung phu omdan a thato kem ti te mishing lung nena inzom na nei pumpui thlengin taksa chunga pengpui mo tak te po an endik tel veka EGC anti mai thin electrocardiogram lung na tho dan big endik te chu an ngai pui mo ema lung le akai noi thil sanga player chuan chaklo na lai emo niam deuh na lai emo anayem ti hi an thil zon lian ber ani awangin
anih na taka chuan lunglam te sang an nei hian player hi engang chia hrisel nge ti lam ai ma in a hrisel lo na om theile a hniam deuh na lai om theite an zong ber thin ani hemi in a kentel zingah zun urine test nein zuna tangin hrisel lo na chi chhuat thei ang chi te kim takin chui chhuat tumin an bei boka diabetes kan ti zun thlum te phei chu an ngai serious le zual hlea te si uluk theiang berin ti swalpal om theilo tluk zetin an kalpui ta thin ani hei baka hian muscle stability an tia skeleton stability te po an ti thin bok he te sa hian player te chu an ti sa thahrui le ru chuk tua sanga chaklo na lai an neiem abikin nungzang tha te ru le ru kara ti sa te thlengin an endik veka ru omdan engkim an en fia vek baka player te in hliam na sat em thin na hamstring kan ti malpui tha chat te po ati thei mayang chu mal tha chaklai ti sa thahrui keng tu chak tak in phet ke kan ti angte kap bor thal thau kan ti anga te thleng hian player te din mun an thahrui omdan an thahrui in pek nat na lai sang baka ru chuk tua ne na atan ho nat zual na lai te uluk in an endik vek thina test chikim an nei ani ber mai scan an ti le a heta hian player te chu an hun kal to a in hliam fo thine mo in hliam tam lo po ni sela an in hliam chuna in hliam rei tak an ni phei chuan he te sian an medical test sa ngong anei na zual hle thina ultrasound test te thlengin he scan an ti chunga hian nei thin ani avangin he test kal tlang hian mihring taksa a ti su sang abika endik na mangin an endik le veka chaklo na lai le har sat na bik an nei le nei lo an en fia vek thin MRI scan kan ti te x-ray te le kan soitak ultrasound te thlengin abikin ru chuk tua zong hi an endik veka an ha te an mit blood pressure le beng na tho dan chin thlengin an endik thin sprint and speed test an tele boka heta hi chuan player te fitness engang nge ani hriat tumin player te chu an taksa an ti lum tira gym te po taksa ti lum tir nan hian an mangna sa thin hle an ti danol pui ero tlan lumani sprint and speed test a hi chuan player te taksa hrisel na lam ai ma in player te fitness si engang chia nge ani a engang nge fitness a hian mamo an la nei an taksa fit dan chin hriat na ani berang chu baka chuan an charang to kem ti te po an zir uluk thin hlea player te chet ran dan chin zirin khelmuala an position in a kentel munzal tak lua ne tura in daizai taka khosak theina turin player chu a charang to kem atlan chak to kem a balance a tha to kem ti zong endikin anol puya chuan meter som ni hi second thum aya rei lova tlan thleng zak thei tura ngai an ni thina an position a zerin tlemin adanglam chin a om thin bok test an neya chuan an position atanga te in player thapa ngaya ngai an position a talboi lova thatok taka chekwal thei tura ngai test anei lain har sanna nei haulo ma se atakrama pressure nuaya hanmuan sual nei ta fo anom thina hemi in ain tir chu test nei laia thapa ngai taka ngai le result po thafek ma se ataka khelmuala anin lan chi a abikin pressure nuaya tesa an lan dan phak ta chia lote anom ve thin ti hi ani ome an taksari zong te an thau dan chin te an san zong le hemi lang thei china an taksa hrisel na lam hi an en chi khle boka heng zong hian an tlan chak zong an che dan tur chin le an pen zaw zong te an taksa che dan kong tam taka ngong anei avangin a san zong milin a pen hlokem a taksari na atangin a movement a hian ani tur ang ani tok lo na lai a omem ti te thil chi sang an en le veka chumi phena chuan hemi sprint test an nei lai hian thi sen atangin test then khat an nei le thin boka player te fitness hi achikimin hriat tumin an bei ta thin ani player movement test an ti le a he test a hian club physio te chuan mo phurna lian le zual an nei ti ila aswal om love physio te hi test an nei laia vil tu nai vai ber te an nia he test a hian player te thahrui tan rual dan chin en fia in an player test mek chu a thahrui a thavia wani po in chuta chuan du tok mai lovin a thahrui tangrual tur chi te chu an tangrual thatokem thahrui nga deuh si hian nakin loka a taksa khoya emo liam nei pal theina chance asangem ti te en fia in player in liam mai theina tur anei thei om ang te chu an en fia ani bera thahrui that le that lo ai ma in player thahrui te chuan an na tho tur an thok thatokem thahrui then khat tan rual that ngai angte an tangrual tha em
akara chaklo na bik alo ompal rengem ti te kawngka chin hnuai lam atran rual that viau laiin kawngka chin chunglama tharui panna lai bik te alo ompal thei thin chutiang chuan taksapum pui mai a chet vel dan azir zelin player chuan chaklo na lai bik anayem ti in enge adin mun ti an en berani scan anti nen khan a inzul viawa ma se player movement test bika hi chuan scan anti le sprint test anti kha a practicalin an kalkop tir ati thei bokang chu chumi in kop atanga zir chian na chu ani deuh ber medical test a hian hlom sang then ve bok ma sela heng hlom sang in a kentel baka ate noi deuh ti mai te ang thil chi sang test thin atam hleya chung zinga pakhat chu club then khatin body fat tia player te thau dan chin en fiana a sang hlaka hlom lian deuh zoka an kalpui thin hi ani ome then khat chuan test danga an betel tir ve mai boka player te thau zonga hian atlang puin player te hian an taksa hian thau kan ti hi za somvel bak an nei tur ani lo ti hi anol pui kaldan ania thau an nga lutuk chuan an ni tur ang an ni phak thin lova tun ma dewin eden hazat te po a thau mama avangin a buai ti te po kan hriat kha lukaku po hian ari lutuk avangin har satna alo tok to ani kha chu wangin thau hian na satakin player te a hian ngong aneya an palzam mai lo viawani baka player te man hian an medical test sang ngong anei thui hle poka pan makta duai zaman tling chin te phei chu test chikim anti angai ani top maya engemo test nei kher tu lawa an ngai anuwa player in har satna alo nei rukna nireng si te ompal thayaniya chutiang ani nga chuan klapin cheng makta duai tam tak an seng thlon theya player an tau pau le test an uluk zual an ti hial thin renga player man tlom zoka ero chuan then khat test sikim an ti tir che lo te po anom vele zeu thina heng te hi chuan medical report nai vai tak an nei wangte ani thin bok baka klapin a chhor zui dan tur azira test ngal tul an la ti che lo te po a om ve thina ni thil dang le a chuan timing of the transfer an tia hei hi medical an nei na konga apoi mo hle medical test nena in kung kai thuk em ania classic transfer lai chuan player 10 pre-season an nei theilowa fitness boost na hun le club lamin an du thala player te chin le na hun an nei theilowa wangin classic transfer la hian club lam chuan player fitness nei thasa rual reivak ngai lova chhorzui ngal mai thei tur fitness nei thasa an zong ber thina classic transfer la hian ahma thlani khat chunga in khelmu mal theilo player te chu an la lut ngai manglova player khelmuala in lan tlem classic transfer la ya la lut lui ta thau hi an om lo ni lovin an tlem thin le achan chu pre-season kanti player fitness boost na hun om lo wang ani deuh bera heng te awang le January transfer hi season laklo lai ani boxi awangin nipui transfer lam a in club lamin sum an ip zia po hi thil ti om tak ani thin reng ani summer transfer kanti nipui transfer a chuan pre-season te nei man vekin hun an nei thol deuh zoka chuta chuan player in liam na sa ve tak thin te poin club thar zom theina kong zau zok naiin club lam point competition tak tak khelma a hun engemaw chen an enkol mana wangin player in liam jing deuh te po iai lo na chen thui zokin an nei ta thina lak po anin la lut na sa ta thin reng ani medical test hi club tina a hlom an then dan ain ang vek lova then khatin an khelna masa medical report an ngai thu tak laiin club then khat chuan an player thar tur te chu an medical report masa thei ngil sakin a thar vekin full test an nei pui vek thina then khata chuan player an chhordan tura zira test an nei tur chin bithlia sak player te po omin chung ho chuan an nuwa atul dana zirin club chunga test an nei chun zom vele mai zela ma se lungnam le thil poi thui thei an ngai serious zual test ero player tu laka ma an mai ngai lawani entirnan player kumno panglam zok chu tlemin alo thau hretani poin club then khat chuan siam rem har salo tura an ngai chu an la lu thawa anuwa thaulam test kalpui chun zomin a thau an siam rem sakmaya an lak lu tira thau ma se a thau na chu fitness a an tlak pha tir ve lo fo an ngai thiam ve thina ni ma se lungnam test ero a fula nei ngei angaya ani lo chuan in khel zui theilo phana thi na thlenga a hnai bi ka wangin test ranga hian a serious chuala clubin angai te chu player te chuan an test ngei angaya ni engpo ni sela soithiam har fu maya ahmangot ai chuan kong khatalin kan hriat na athuk pha ero kan be se ani
medical test a hian kongtin rengin player te hi test thei zonga an test ani ber maya amai ro chu heng test sang an nei hian arei bera ni thum bak a o ngai manglova man ruwa bung ruwa an nei tha a club ro pui tak takin medical test an nei ang diak hi football ram niam zoka te chuan nei ve vek thei ani ri lo bok chu wangin ram tina mani phak tok ang zelin medical test hi an nei thina asang ber ero khothlang lam club ro pui te khu an ni medical test an nei hi machon ve don ta la ipal tlang vek thei in ringem nge khoilai hi nge ita na lai tur nia i hriat ole khatichin kha tun tuma medical test chungchang ka soifia theina chu nile phot ro se